Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu CVL Ruata. Vawiin khan Governor kal chhuak ta PS Sriran Pillai chuan Mizoram a chhuahsan a, Chief Minister Pu Zoramthanga'n a thlah liam. Mizoram pumah vawk pul hri African Swine Fever leng mek avangin vawk singkhat sangkhat 293 a thi tawh. Sorkar laipui chuan Covid 19 hri leng avangin mipui hnenah a thlawnin buhfai a sem chhunzawm zel. Ram chhunga Covid 19 hri kai enkawl dam chu 97.2 bial an ni tawh. Sorkar laipuiin a thlawna kum 18 chin chung lam Covid 19 hri danna a pek mekah ngaithlatute hri danna la vek turin kan ngen cheu a, Covid 19 laka invenna lamah lo inthlah dah lo ula, inah tawm tlat ula tul tawpah lo chuan lo pawn chhuak suang cheu. Hmai tuamna vuah midang hnaih loh kut leh hmai tihfai leh hri danna lak te ngai pawimawh ang cheu. Covid 19 kaihhnawih a hriat duh nei chuan rampum huap helpline number bial pakhat pakhat pahnih pathum pakua pasarih pariat bial pali paruk leh pakhat bial pasarih panga bakah Mizoram tan pakhat bial pahnih tei biak pawh theih reng a ni e. Chanchin thar i lo ngaihthlak zawm ang. Kum hnih dawn Mizorama a awm hnuah Governor PS Sridharan Pillai chuan a hna thar zawm turin Mizoram a chhuahsan ta. Governor PS Sridharan Pillai chuan Mizoramah kum hnih tling lo hret chauh awm mah se, Mizoram leh Mizo mipuite chu a ngaina hle a, a hriat reng tawh tur thu a sawi a. Mizoram a rawn thlen atanga reilote chhungin amah leh a chhungte chuan Mizoram mawi an tih bakah nuam an tih thu a sawi a ni. Hun reilote chhungin Mizoram dung leh vang a fang chhuak a, Mizoram hmun hrang hranga mipuite nen an inhmel hriat thei chu vannei a inti tih a sawi a ni. Mizoram Governor a nih hnu rei vak loah Covid 19 hripui a rawn leng nghal tih sawiin, he hri leng dohna kawnga Mizoram sorkar hmalakna te chu chhuan awm a tih thu Chief Minister Pu Zoramthanga a hrilh a. Covid 19 hri leng a la reh loh avangin Mizoram mipuite pawh sorkar tha taka thawhpui chhunzawm zel turin a ngen a. An awm chhung rei lo tea Mizoram mipuite duhsakna leh thlawpna te Chanchinbu miten tha taka an thawhpui avang tein lawmthu a sawi a, a awm loh hnuah pawh a hla thuchham Mizoram mawi a tihzia a phuah chhuahna Aw Mizoram chu chhiar a nih chang apianga amah hre chhuak leh thin turin a ngen bawk a ni. Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Governor thlahna hun hi helipad Thuampuiah a buatsaih sak nain khawchhia vangin Raj Bhavan lamah chawpchilh takin buatsaih leh a ni ta zawk a. Chief Minister Pu Zoramthanga leh amah tawiawmtu Doctor R Lalthangliana, Health Minister leh Pu Lalruatkima, DIPR Minister te chuan Governor Pillai leh Lady Governor Retha Sridharan Pillai te chu Raj Bhavan-ah lenchilhin ngaihhruina thil pek an pek bakah an hna thar tur tha taka an thawh theihna turin duhsakna an hlan nghal bawk a ni. Chief Minister Pu Zoramthanga chuan hun rei lo te an awm chhunga Mizoram leh mipui tan theihtawp an chhuah vangin Governor Pillai leh a nupui chu lawmthu a hrilh a. Covid 19 hripui leng avanga hun harsa state in a paltlang laia Raj Bhavan lam pawn a remchan dan ang anga theihtawp an lo chhuah thin chu lawmawm a tih thu a sawi bawk a ni. Kum 2019 October ni 25 khan Governor PS Sridharan Pillai chu Mizoram state a nih hnua Governor 21 na atan ruat a ni a. Kum 2019 November ninga khan Raj Bhavan-ah rinawmna thu tiamin Mizoram Governor atan lak luh a ni. Hetih lai hian Mizoram Governor thar Doctor Kambhampati Haribabu chuan a hna thar a rawn zawm hnai nia hriat a ni a, tun thla chawhnu lamah Mizorama a rawn chhoh hman beisei a ni. Doctor Kambhampati Haribabu hi Vijakhapatnam khawpui, Andhra Pradesh a cheng mek a ni a, University-ah te Associate Professor a thawh hnuah Politics-ah a lut a, Lok Sabha sawmparuknaah khan Visakhapatnam bial atangin MP a lo ni tawh a ni. Tukin zing dar riat vel khan Kolasib District chhunga Phai nuam buar chep rama Puchal chhunga phai zawla kuhva phunna hmun chu Assam Police tirh nia sawi khawl pathumin an lai a, kuhva kung engemaw zat an nawr chhia. Hetianga khawl nena Assam lam an che an hriat ve leh phai zawl neitute leh phai nuam leh phai nuam buar chep mi thenkhat te chu a hmunah hian an kal nghal a, Phaizawl laitu khawl chu dangin nasa taka an hauh hnuah an let tir thei hram niin kan correspondent chuan a sawi a ni. Khawlin Phaizawl a rawn nawr chhiatna lai hi Phainuam Buarchep leh Sangua Cachar District Assam inkar a ni a, Sangua khuaah hian Assam Police thahnem tak an inkulh a, Phaizawl an rawn nawr chhiatnaah erawh chuan Assam Police pahnih khat bak an rawn lut lo nia thudawn a ni. Vawkpul hri African Swine Fever leng mekah vawiin thleng khan Mizoram District 11 ah khua leh veng 69 te chu African Swine Fever lenna hmun infected area a puan a ni tawh a, vawiin khan ASF avangin vawk 290 a thi leh a. Heti hian Mizoram hmun hrang hrangah ASF vangin vawk 11,193 a thi tawh a ni. Vawiin vek khan Animal Husbandry and Veterinary Department hriatpuina in vawk 180 suat a ni a, heti hian vawk suat tawh zawng zawng zat chu 2366 a tling tawh a ni. Chhan hriat loha vawiina vawk thi zat chu 55 a tling a, heti hian Aizawl, Serchhip, Mamit, Champhai, Hnahthial, Saitual, Lawngtlai, Kolasib, Lunglei, Khawzawl leh Siaha District ah te chin hriat loh ASF rinhlelh vanga vawk thi 73 a awm tawh a ni. Tunah hian AH an veti department te chuan khua leh veng 87 te chu African Swine Fever lenna niin an ringhlel a. Hetih lai hian vawk hri African Swine Fever len tanna lungsen khuaah chuan thla hmasa atang khan vawk thi a awm leh tawh rih lo a, vawiin khan Lungleiah vawk 23 a thih belh leh thung a ni. Nimin khan Mamit bialtu mla Pu H. Lalzirliana chuan a bial chhunga khaw thenkhat ASF hrin a tuam nasat leh he hri tuar nasa khaw thenkhat ropui chhip lengte nghalchawm leh lengpui khuate tlawh a, an mamawh chi hrang hrang a pe a ni. Bialtu mla hi a kalna khawtin VC ten lo dawng sawngin khawtlangin hun harsa tak an tawh lai a, anmahni thlamuan tur leh an harsatna leh vanduaina tawh te a hmun ngei a, a rawn thli thlai chu lawm awm an tiin bial mipuite tan a thlamuan thlak an tih thuan lo hrilh bawk a ni. Nimin khan Serchhip District khawkua vawkpul hri African Swine Fever avang nia hriatah vawk 60 thi lehin heng zinga a zat ve ai tam 39 chu he hri hluar berna ni mek Thenzawl ami a ni. Vawiin khan Agriculture Minister Pu C. Lalrinsanga'n Mizoram hmun hrang hranga lo neituten Custom Hiring Centre kal tlanga an huan lo leh lei letah te an inhman ṭawm tur tractor, power tiller, mini power tiller leh khawl chi hrang hrang sihhmui aṭangin a vai liam. Agriculture Minister Pu C. Lalrinsanga chuan Covid hripui leng karah sorkar department chuan lo neitute kawng hrang hranga dawmkan, chawhphur leh fuih tumin hma an lak mek thu a sawi a. Chung zinga pawimawh tak chu an thlawh hma leh leilet te awlsam tak leh awmze nei zawka khawl hmanga an buatsaih leh an enkawl theih nana khawl hrang hrang te ngaihtuah sak a ni a ti a. Minister chuan khawl tam zawk chu zauah lo neitu ten an inhman ṭawm tur angin ruahman a ni a ti. He hun hmanpuitu dang Agriculture Development Board Vice Chairman leh mla ni bawk Pu H. Biakzaua pawhin ram intodelhna chu lo neitute leh kut hnathawktute kutah a innghat a, khawl te hi tangkai taka thar chhuah tihpun nan hmang turin beneficiary te a fuih a ni. Excise and Narcotics Department chuan vawiin chhun khan Lungleiah heroin hawng 25 an man a, hemi rual hian a neitu nia Pu Zorampari Lunglei Bazar venga khawsa nia inchhal pawh an man nghal bawk a ni. Heroin vanga man Zorampari hi The Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 tlawhchhanin thubuai siam sak a ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Sorkar laipui chuan Covid-19 hri leng avangin mipui hnenah a thlawnin buhfai a sem chhunzawm zel a, tun hi sorkarin a thlawna mipuite hnena buhfai a sem rei ber tum a ni. Prime Minister Narendra Modi-a chuan Corona hri avanga mipuiten ei leh bara hun harsa an tawh chhawk zangkhaina turin Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY, chu a lo chhawp chhuak tawh a ni. AIR correspondent sawi danin PMGKAY hnuaiah hian mipui vaibel chhe 80 vel hnenah a thlawnin buhfai National Food Security Act, NFSA, kal tlanga sem mek a ni a, kumin May thla atanga November thla thleng khian mi pakhat tan thla khat zelah buhfai ke zinga zelin sem a ni dawn a ni. Ram chhunga Covid-19 hri kai enkawl dam chu 97.2 bial an ni tawh. Darkar 24 kalta chhung khan Covid-19 hri kai 4,000 sanga chuang enkawl dam an ni a, hridanna dose nuai 30 singa sanga chuang pek hman a ni a, ram chhunga hridanna la tawh zat chu vaibel chhe 37 leh nuai 21 chuang an ni tawh a ni. Ram chhunga Covid-19 hripui laka dam chhuak tawh zat chu vaibel chhe hnih leh nuai 90 pakaw chuang an ni tawh a, darkar 24 kalta chhung khan hri kai thar 4,000 sang hnih chuang hmuh chhuah a la ni a, hri kai enkawl mek zat chu nuai li singa sanga leh 33 an ni a, hri kai tawh zat atanga chhuta 1.48 an ni. Chawlhkar bia hri kai hmuh chhuah zat hi en dik atanga chhuta 5% hnuai lamah a awm a, tunah hian 2.34 a ni mek a, ani bia hri kai hmuh chhuah chu 2.19 a ni mek bawk a, 3% hnuai lama a zawn a ni 19 a awmna a ni ta a ni. Chanchin thar puan tih tawp hmain chanchin tlangpui. Vawiin khan Governor kal chhuak ta PS Sridharan Pillai chuan Mizoram a chhuahsan a, Chief Minister Pu Zoramthanga'n a thlah liam. Mizoram pumah vawk pul hri African Swine Fever leng mek avangin vawk 10,000 1233 a thi tawh. Sorkar laipui chuan Covid 19 hri leng avangin mipui hnenah a thlawnin buhfai a sem chhunzawm zel. Ram chhungah Covid 19 hri kai enkawl dam chu 97.2 bial an ni tawh. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.